chibei ule kumsang kha zakwa somnga atang khan Hachhek area hian Kuhva hi chinchan ani a kumsang kha zakwa somnga a sai kho thlir khwa a Kuhva hi chinchan ani sai kho thlir atang hian reng di le zamuang khwa de chuan achi la chhongin kumsang kha zakwa somruk atangin anchik chhowe chana atir lama hian mitlem te chawin Kuhva hi chinchan ania arave nu po in ashal na alawang hle a tual chung Kuhva khor tu tlem zong te ne na le chinom khuchen khata te shalve ani kumsang kha zakwa somriat pasari atangin Kuhva hi vai sumdok ne na shalchan ani a hemi nu kum atang hi chuan vai tenen inrem na lekha te siamin kumtin Kuhva hi ahwan khar chhong le abek te in shal chhawchan ani kunakal zela voina chuan Hachhek area khotina Kuhva chinga aizong thanem tak anlo umta a khotina Kuhva association le society te din chhauzel ani a Kuhva ching tu te po anlo pung chho deuh tewa heng association le society te khai khom tur hian kumsang ni sombariata Hachhek pial Kuhva ching tu pol HBKCP ti a mingvo in pol din alonita a HBKCP hi association le society somni pakhatin tuna hian an som mek ani
HBKCP hian chak taka Kuhva ching Tute tan hmaa la in thei top an chhuah renga Kuhva hralh Tute po in HBKCP hriat puina vai sumdong mazon tenen inremna an ziak thin ani he agreement zia hian harsatna to thei hrang laka Kuhva ching Tute aveng ani kumsang ni somni panga a HBKCP hriat puina a Kuhva hralh to na chu cheng nuai sanga chuang man aking chawa Kuhva thon chhuah to hi metric ton sing chuang ani meka hei hi hralh Kuhva August tha atanga kumthar February tha thlenga kan lo dan tlang pui ani hei ai hian alapung tura beisei ani Mizoram hian fur Kuhva ala thar le don bok ani Kuhva chin hi khotina inti mu chho ani a tuna hian Kuhva phun sa ara la thar lo le huan thar din chho mek te an om chho zel boka Kuhva huan siamna e zon na hian Hachhek bialah hmaa ason chhozel tura beisei ani Kuhva ching Tute hian an Kuhva thar chhuah hral na konga harsatna an tok fo thina Hanber pakhat chu Burma atanga Kuhva ro dan lava lo lu thin hian a hral le are chungchanga te harsatna thlen pho thin ani Hachhek bialin Kuhva an thar chhuah hi process lo ani a ashinga hralh chhuah ani po hian a hral na konga le are chungchanga India ram market zau zok te a phalo hle thin ani Hachhek bialin Kuhva chin kan inti mu mek lai hian kumsang ka zakwa som kwa pasari kumachang khan Kuhva na tam shi in reng dil kwa a beijana hemi kumachang hian tun thlengin Kuhva na shi hian minlat kyan san lo ani
tin kumsang ni somni pathum le somni panga hian kuhva ta tam shi hian kor tha khwa le tuidam khwa te alu chilna sa zual bi ka a thar chhuah po kumdang ain ataniam ta deuh ani Kuhva tam shi mai baka Hachhek area khotina hian Kuhva H2 red weevil ten Kuhva hi an bei ve reng boka thei top chhoin Kuhva farmers te po in kan bei let ve mek boka mithian zok te puina le advice po kan mamo hle ani kan huan te tlangram ani awang hian cha lain kan Kuhva te hian an du khop tui an hmu lo awang hian natna po an do chak lo deuh ni in kan shia a tin kan Kuhva huan atanga phur chhuana tur ling road kan nei that tok lo awang hian kan Kuhva shalna re te po atlom pha lo theilawa ling road kan mamon asang hle ani kan Kuhva shalna konga hian HBKCP in kan phak ang tokin marketa harsatna po kan lo boy pui ve china tuna HBKCP in kan thei tok pa ka Mizoram sarkar te nen changkopin hei aya market chhazok le changrung zok in nga natlak kan nei theinan sarkar po hian thei top min chwa puise kan du takzet ani Kuhva hi ram economy chhazok kan nei theinan sarkar hian hei aya na sa hian ngei vense Kuhva ching tu te hlotlin hi ram maso na rabi poimo tak zoram ta na me lung poimo tak tur ani awangin sarkar po in na sale zwala bai pui thla ka chula Kuhva ching tu te po in ram nuam zok siam turin thei top i chwa zelang u